Ole Android mobile helpline te kan lo kir vele ta tun tuma chuan midang te WhatsApp status download dan kan thlir ho don ani WhatsApp status hi GB WhatsApp te FM te WhatsApp dang dang chuan ol sam takina thei mai thei ma se GB WhatsApp hmang du vek kan ni lo te ya WhatsApp pa ngai tanga midang te status download dan and don ni Asbra chuan kan phone a hian WhatsApp a hian islai san pain download om lova status kan download du ani chuan tiang hian kan ti don ni file manager kan lu danga phone thang kada chuan hei om lo wangin file dang download angai ni tun hemi file kaluna hian kei po om lova file dang ka hmang bok ani chuan ati dan chu file dang download tur chu file manager file explorer for Android ti hi kai chuan ka hmanga hei download anga in lo hmang ve chin don ani chuan kan open anga an lu dang nothings helai chungkil veilampang option hian kan click anga settings kan lu dang hei hi file download chop lo file om sa ho tam po thei veka kan phone a khan a om le om lo kan enanga a om chuan download lovin a om sa kan hmangang file manager a lu tang khani ngai ola tunami kalua hi chuan download chapania a om lo te tan download torani he option kan lu sang sang hi phone zong zong a om lo wangin a om lo te tan chawa man turani he app si chu tuna kan lu na ang hi phone in phone a file manager a omani chuan in download lowanga in hmangang settings a tin phone thang kada khata settings a lut khel lo khan heta internal storage an lu to nu hianin option tilaya hian option a pe a tilai ta lu vek the ni helai akil chung ding lampang dot pathuma hian settings a inludanga show hidden file hi ti hian alo in off anga chuan in on ang in show ang in show che kan hidden file alo om ti na ni chuan WhatsApp in lutang WhatsApp folder an lutang WhatsApp folder an lutanga media an lutanga hela chungbar status ti a hian lutanga ti hian in thian te status in view to ho zong zong ha om vekani heta om zong zong hi in view to ho kha ani in view lo chu om lawang ti han se don nia chuan in lak du chuan option dot pathuma hian metin copy to internal storage a in du na hian in copy mai anga chuanin tikhan konge pakhati kan te chinang ai kan te chinang copy to internal storage DCIM a hian copy ang copy ta kan beg anga DCIM kan luta hei achira kan copy kan ta ni tiang khan GB WhatsApp hmang lo ten thian te status kan download du ni chuan khatiang khan kan lo ti don nia
kan thiam tura ngai ta ila tun chung ta jun du to phodang video du big le post du kan nei chuan comment lawa bin pe ola in video du de kan lo upload thinang tin subscribe le like comment kan be save ra ti kha men ria sak bonia